pasal tha do khara ziak tu sang te ren thlei then som sari pakuana ando khu man chutian ti ta ka chuan ama zonga thom dang nei hau lo kha khoilama tangaron lange ti po hriat lovin mi som rual vel zet tur hian do khu ma chon ron thlo hualta ama khoina tumle ti boi tum om poinonum chuang lo a mei cher ken chu ti thien tum ni ber hian a hriata mei cher al mek chu aron su trek chuai mai ni do khu ma chuan thilom ziam muin ka mei cheri ti thien du ni mo lo en ro tin a mei cher chu lungsum chunga tui tlinga chuan an hnim mak maya tuina chi ri sur mai chutia tuya mei cheran hnim pil rual chuan chulai lungsum khuar te ro te tang chuan porzet mai le mangang ti hriat takaron aru thoma oma do khu ma chuan kati reng kha kadu min pe lo chuan kha aina khan kala cheang tin alova chem hriam tak mai chu lungsuma chuan an hnim le chuti pa chuan tui chunga a chem chun vai kual noka reilo te chuan a chak lam lui te kama an chiri le sakhi mai chuar din phui chuk na lai tangin oi kanu ana e mai do ku min ho pui to te tin van ngai mang ang rol chu hrele ta chu vele ding vatin ngaya nang maim ni hei ron lam tur chen karon kala lo zam reng su kan bu ka ka hruai ho don chenia tin lui te kam thim cha mup mai chuna chauta a chuk thla lam khan chulai lui te dung chu fur lai tui hok luan na ti mai lo khuar le lungpal boi turom lem lo ti hrein thim thama chuan a chau zota o lo chuan lai zon thlen chuan ngaya lo ka ro le engma lo turom lo hei karon hruai don chelom kan buk thlengin kalang le an ti fia le faka chumin hnu chuan nim choron ri thla sunin do khu ma bula chuan thom churon chuak thla a bularon thlen chuan re ta mak mai chu vele do khu ma chuan ngaya karole a thim da una a kal thei vionia kor kuam ti lawa chuan thla chuak to kalol sam tong karon zui don chenia an ti lea chutia kal ma saturan ti ta ka chuan a malama mihring kalang chia hian thoma oma chu ani po chuan zui ve ngalin chulai lui te chu san turan kalmek lai chuan an chevel kol kam le a sir thima tang chuan an ma ni lo en thup tu om ni tlat hian a hria chutia ngai thla hruai chuak ta chu korta kuam chen chil tu aram huai te chuan an ui hle ni turani ma se aron hruai chuak tu chu a che dan le atong kam atangin mi huai senania ti buai chian ngai lo pon nianga buai na dang engma an tok zui talova chutia nga do khu man ama thakala zui chauze lai chuan reivak lawa ngai te pa fine an lova en chin chun chuang chuak ta chumi china chuan thlaieng porin theita khuwa po chiang vak lo chuan mu thei to ama chuan chum leiwak niom tak kong chen vela boruak kalnal nal le malam panakal zela mu chuan do khu ma chuan ngai thla chu ko hlo tling ani ti hre theya ngaya zam reng so inhunga karon kal zela nia ipa poina lo ngai viau tong che tia trong thamon pa zel chuan buk lam hoinan kala heti lai hian buk lama thi chong let reng van ngai chu do khu man korte ku malu thak lai tang khan a au roi maya khatia do khu ma ba kenan bo boi lai te khan ram hoi ho chu ba ka changin do khu ma mai charti mi sakan tum ma se a lo em wangin engtin man tingam lo ni so tin anin beidan chanchin vel chu fia deuh hian a lo soya buk laman ron pan mek lai po chuan do khu manen karon hoe ram hoi ho chon min thlir thup maya min ti boi ngam lo do khu man ngam lo ni tuna chuan buk karon nai to khop mai tin a soi zela an nu dewa chuan kan buk tui khur lui karon thleng toe ati nu lok chuan do khu ma thom pon theta an buk tu la ron thleng chia ti chuan van ngai mu zoi reng churan thau ta hlol mai ni kadam ta karila tram hle mai aron tia aria puitan lo thut hual thap main mu chuan chon ei to ti na nge an ti le he hoa apa chuan taya choi lo hun to hle ne mo le he leng not ar khuana hun dai towa lo ti le in puchal phunga chuan han tho chu ala cho te chu la tam kha vai ro
alo ti maya chuti lai chuan do khu ma chu bu ko ta dingin a ke lei noi kai chun thing thla khaile min zui tu no mani chuan tu na hian min kir san to ro tin buk chunga chuan lut ve ta ni van ngai chun cholo ei mol towa khatia do khu ma che daning kim soi zo zo thai si kha a har chuan nu chuan engma hrele to loi si lo do khu ma lo lu ta mu chuan hei do khu ma poron ho chi lom choi lei big lawang tiro ron ei ve ngal mai ro a lo tia do khu ma chuan choi kham nuwa khung line hnai vaya khuan sawazan riek te om lom ni tin ka zugan kuala ka puar to e tikhan puar takinei ro khai a lo ti ve maya tuna chuan van ngai chu dam le vi to mai si a ma lo ka om dan hu tu tan chuan thole khatan dam dai mai chu thil makatlinga pukei denga po chu lo mani ti chiang reng mai do khu ma hne na chuan pasal tha huaisan bulari nge chu thlawa muang tak em kalom tak zetani antiban chara do khu ma chu lo bungat ringota tuna chuan an buaina bera kiang ta boka van ngayan cho te e khamta ka chuan lungmuang takinan muwa atu jing nanan thok le po engma buaina nei zui talo chutiang chuan tluang takin lon vata kolani chuak chiara turu ngot mai anan bun ta ka chuan wa turan nei zau to hlom lova do khu ma ta thian ho in lom phei chu ni khatan wa khan boy thanga te lo tur chu thok tun tam lo nen an kum khat en kol tur chun wa ti ti deuh dera tlangwal chak rual the tho pali in ni lenga nan wa meu chuan a mual hian a fai du zel mai ni anan bun le chuan an du tok theu tura zau lo chun wa ta an zao mi te chu choma le chonua lo shana fe kualin an puile diata an zao riak zong te chun pui man deuh vek mai ram tuk thla chonhulam nisa le vau thla chommalam nisa an phoro lenga vau thla chonhu biang taya mei chua zuin an ha le dona ni mela chumi ma chuan chap charo len hun ha dam takinan mang thei dona ni chuti lo te vat zowa then kon vale pa ho te in lama him taganan ho le chu ha ne palo vat mel chu rap khopa ho ma ni se an mit meng le an hoi hera zang wa thunga upain mi palo vat le mei chanau ve chu hlang chunga chuang ang kan ni an lo ti thin hi adi khop mai lova lai hliam pui tura na thok zui thei ta lo te in lama zon ho ngai khopa in hliam te hi anom le zau thina chutiang om lo an vat zo thei chu then kon vale upa te po an hliminan lom ve viau renga an ho tu ka chuan zau sang le buk sang riak te chu an buk upa ina theu loi khomin ha zun zulai laya hetiang nia hi chuan tlangwal te po lova lion rim tong thina wangin kai chal khopa ha zu lo zuk tok ponoma tu mainan kam khat ngai lo hundanga chuan kut ni wang thla le se chun khuang choi ten omani lem lo chuan tlangwal pa ngai chin chuan zun rui ngai lova nula tlangwal zu rui mu turi anom ngai lo chuti line khokhat ve riang runga chuan lak vak lo deu khoi molai veng kil khora nu thloi run bela lo rui thletok te chunom ve mai theni chuminia ha zu te zuan rik lai chuan mual veng lama puzai chuana ten lama ha zu te chu ni van lai zol ta ti chuan an rita hak mai in chung om te chu man mo takin an tlan chuaka in chung lama chuan thin rim rolan chuak thatin pem thar kan ni wang main mo mian mu si chule khoi nge angam fa chu lokal teu ti ri chun hreta puzai chuana te na tanga a in thumna puchal phunga te na ha zu lo zu ve mek do khu mate po chutia thin rim rollaron chua ta ka chuan thilchin changai thaturin an chuang ve ngala puzai chuana te kota chuan an ina ha zu mek ron tlan chuak te chun lo ding khoma do khu mate u chu tlan thleng ve ngalin thil om zian an zo chuan chumi kum ti lam pol ku thlatira an khoron chuang kai veng mor lamami chong kolan ti chu buaina bulani tian hre chianga an buaina chuat ran dan po ho ang reng khop mai khatia zun zuk mek lai khan chong kola chuan zubel birina fop ngat reng mai sia chu pem thar ve tho za chu nga chuan
chonga avamak ngar ve mole khoimo I do zogan nga chungin dang ro man do ne alo tia chu ani chon huata lain thate teinen sa seng do ne mon ti lain banglai chempui chu tamaya a chempui vilik zui tani then kon valte hian chong kol hi an hlau ni san hau lova ma se chutianga min chempui lek to kara beng dai tum chu thil har satakani han kinglet se tual thi na hial thleng thei dona chu du lovin anin sa seng zo ka thang vungan thilom zian riat chuan va ho mai o khoimo keiman chong kola chugan bianga tin lu ka chuna kaya sum huna lutin a thoma ngot po chong kola zurui kai to chu alo por na samai tungai ni ilutan sagi duam ni sum hun po karon dai reng su alo ti khura thang vunga chuan chonga engti zianga ni in beng doila thatzo covering em antia ma se chong kola chu portual tual mai e heu thang vungai ni mo I palen na ma chuanin miron tong pong zoom ngotange ka har lak hloi mai tur chenia alo latia chuta zong thang vungai dan chuni chi lo dewa mai chuan le chong kol mi ngam ve deuh ti nem ni tin in chunga chuna pen lu ta in chunga chuan eng thil nge thleng zui ti tu man mu thei lo ma se chua ta thum dup dana chuan an mai lo ni ti ro chu chianga an nu rei vak lawa chuan thang vunga chuan chong kola chu kak bung hian ron pu chua ka alu ka chon ron chua puin alu ka zola tangin tual chara chon an the thladot maya chong kola chu zi thal mai heti lai hian valupa mang khu mate ho mundang ha zu mek te poron thleng ve towa chutia chong kola tla thum dop po chu aron hu manani abula chon ron ding chatin fia ke ko khian chong kol thote inin lama ho wang che I ruire ma chun khoya ma chu to su kholai email ka muemo I chuak wak le ni ngat chuan in ina karon lu chilang che zanin zanre khamvele zolbu karon kai turani antibul maka thang vungan chuat den nana mandat dan nuwa arui kai deuh po chu re ta deuh nianga hoi po hoi chuak to lo chuan leilam bi ran chungin a hotanal nala chimizan chuan valupa mangkhu ma chu tlangwal dangin zolbu kan chuan kai ma fein zolbu ka thupir vung to mai ni a mel thim rai dana tang chuan alung oilo ti po chianga zolbuk me chem a kai felzen zon ti chuan then kon tlangwal ho po anon kai ve sapa valupa chuan tu mala chuan dari lo turani thil ti tur poimo tak kan neya alo tia abak engma soi to lo valupa in chua phali lo wang chuan then kon valte po aron thleng ma sa piang chuan thun munan rema chong kola po zolbuka chuan mel tidu khianaron kaya chun lama thil ti wang khan ain thlashung deuh po ni ma na zolbu karon lut po tu mainan lo uk sak lem lo eng tin ma ti lo ma se ain thlashung chu zolbu kil thim lama chuna thu ta daya then kon valten zolbu kan kai kim ta ti chuan valupa chu ron dinga chongkol ron chuak te an ti chang faka ani la chu khup deuh dui chung hian ron chuaka valupa chuan ta khan ding ro tin zolbuk chuat lai taka chuan din tira then kon tlangwal zong khan ka thu soi hi lo ngai thlang cheu kan pi le pu kan nu le pa te hun lai tang toin then kon tlangwal te hi kanin lungrual ema chiat thata in pui tonin thian ten thi ai chuan tia mani nun ngei po hlut lova in mangai ton le in ngai hluton thin khuwa kan ni tu main kho chunga hriam lek khopin mani tlangwal pui te chunga thinrim na kan hri thlangai lo then kon tlangwal te zinga hian hriam lek du khopa lungni lo na nei po kanom ngai lova voina thil thleng khan min ti thinrim tak zetani tlangwal ho po ati thinrim chewin ka ringa chongkol huai viawinin hrianga ni then kon wal kha ina tangat lan chuak ta te khan an hlau che moi tiam ni tual khataleng za zolbu khatin tom tuk zana in muthin thin rima king tu le nun na hial lak sak tu ni khan du lo wangin anin thiar filhim san che ni ti khai hriam I huai sen viawa in hriata
then kon tlang wal ji nga hian tunge ngam che I fia du ni chuan zani na hian valu pa kan yangin engang mi nge ini fia tu tan ka changang do thleng hnuai chempui pahnih ka da khan la teu an ti chuan rol thar pakhat chuan a chempui chuan lak saka hei I chem turi la role tin chong kola ma chuan pakhat chu the thla zolbuk chung chu re duk mai azurui chapul kha alo por so ve de mai ti hriat takin chong kola chu khurdar dara mang khu ma chu ngam lo hian an enin valupa kati palani min ngai dam te aron tia mang khu ma chuan iti ming chia then kon tlangwal zolbu kai zong te ma hian thu phai choi turani alo ti lea chong kola chuan then kon wal teu min hrethiam teu kazurui lungpuam khatiang khan a thlak takin kalo chea in ngai dam ka ngai ni an ti zuaile aruya valupa chuan tikhani thut na lampan ro alo ti lea chong kola thut fel nu chuan then kon khuwa hian mi hausa are thei pachia le chan hai pem thar lo po zalen takin kan khosa thei vekani tu ma kanin thliar ngai lo tu ma hi ti bik po kan nei lo tu tengei nia pem tharin ni le ni lo hian om zia po nei lo midikin ni chuan then kon wal zong hi in lama kan tangang thil dik lo ti tu ero chuan lam tangin nei don lo ti hriaula voina thil thengang kha kan khuwa hian a thleng non le ni chuan keiman chemsen nen ka ching fel tawng a ti zui mie maya chumi nu chuan a thun mun lama pan ve ta tlangwal ho po nularim turin an chuak dar sanga do khu mata thian ho po ma ni le na tur lampana an kal dar main zolbu ka tangin a hu howen an chuaka aral khai chuan kan valu pa zet chu zuam ngot chi ni don lo ni khale tina nui haka do khu ma chuan hetiang valu pa digna du mi le digna tana atop thlengam mi kan nei hi kan van nei tak zetani tuna kan din muna phei chuan pem thar kan nei ve tanek neka heng mi ta khal ngil tur hian valu pashiam do hin poimoni alo ti vea aral khai chuan nia ma se khatia chong kola an mel tur khui mai kha chu a tong chan ni lo mai la tiri la lo khur ve theilom le tina nui le kura then kon valu pa mang khu mathil ti dan chu tlang valo chuan than ti tlanga an thlop thlap hlomani ti an soi zui dan atang chuan a chiang mai chutia tlang val ho an chua dar ta ka chuan chong kola chuan a thut na la son reng lova valu pa chuan chonga ron thu chho te le tina ko le a ani chu hlau thong ani ti mel tang chuan la lang renga tri do dui chuan ron thuin valu pa chuan ka soi kha shereng la pasal tham hing thang le ro pui vana pa khan mel chu siam that thelo nung change ro chu siam that thei ati thina tu nei hun tona wang hian inun siam thala then kon tlangwal khotlang ta na in pumpe tran pui ngai ta tran pui tu ra in pe khotlang ta na chen fa kom niang che tinan zil zui chara chong kola chuan valu pa mang khu ma mi zia chu a hre chiang ta khop mai ama chong kola chu tong pong huat ngot lova a thil ti zo kha ho hle ti hre thiama a thu soi khan angai tu na potikal thuya then kon tlangwal te ril rutluan ziale tual khatan lian pui te chunga an ril rupun mangpo tuna chuna hre thiam ve ta khatia puzai chuan te na tanga nungdama ho thei te kha awan nei ziangai tu le ta then kon wal te khan tu mainan hlau tak po ni lo ma se zolbu kan kai pui an ko tlangwal la ka siam le kan du lo wang maya in sa seng an ni te kha chiang takina hretowa a zaklu tuk chu sen tran mai valu pa hne na chuan valu pa hun tha min pe a kanun na hial po chan theidin munaka din lain then kon walte za ngai na wanga dam kho chu kani zia kain ria tuna tang chuan he khota na nok sak kani zui le to ngai lowang a lo tingal ngala valu pa chuan chutiang mi chu lom then kon khu hen kan ma mo le hadam takha nom la tu main zani na thil theng hi an soi zui to lowang chutiang tur chuan inung chang le imi je na zirangai ti hriala tin chong kola thu soi chu alo tlip zuya
siam thadu naril rupu thil tha zong tivek seng lawini point I mazona thil tha pakhati ti khan kotlang nu na siam thei hle ti hriain ahuna digna tran hre lola ahun line mi huat hlo deuh ma se I thil thati wanga min lom hun om tho thin valupa mangkhu man then kon kotlang nun hruai ngil tuma che talak dan po hian soizui deuh hat hloma se anek tu lamina nek nat viau laya amoi hnai zonga boruak ti dai tum hian om zia nei lo ti chianga chong kola teang an rui phur changa huai bere moin tia hriam lek zonga che thomai thin te me mi na tan chuan po so deuh takan chet po angai changom ve thin ani tuna chuan chong kola po zorzan to maya atu zing zolbu ka tangan tin po azal zan to mai tun china chuan then kon ko chunga buaina chok chu zong le ako mo bol zonga che ta tho non churi nom hau lo mai lowan wa zo tanga ni thuman liam le meu chuan then kon walte chu ram chuak tur anin thurwal hloma lungdo lam pan chuan an liam zut renga do khu mate thian ho po o len lai le ram chu thei hun lai piang hian buaina le ro khol na neu an nei zela wangin ram wa lam pon hoi man meu lo kha nia tun kum chap char o len chu ram chu ve ngai tumin anin rot phur na samai chun lama nula thing phur zuya tlai lama chuan lukat lang sang khoi molai thun mun rema ti manin an khosa vea chumi tlai ni tla turin then kon khua chun en rai lai chuan ando khu mate thian ho po leikat lang sang vai bel pakin an thu khoma aral khai chuan hei kumin chu hun thol kan nei don ani mela ram kan chu ve theilo na chin po rei to kumin chu eng salui motal chu hon ve te ngu phur zet chuan aron tia thang vunga chuan nia buaina dangin min tlak buak neu renga thian ho ram chu po kha ta e tina lo thlop vea ndo khu ma chuan adi khop mai mi te chuan ram lama thang chuan tur khop salun hon to lain ke ni ho vela amit lok ne na chiar point saluti tham kan la hon ve hau lo mai chu nia alo ti ve chara atong mo ber boy thanga chuan salu ai chuan milu ro pui jok hlado ain bo hla po chung nung zoka aron ti ve khau mai thang vunga chuan lo thlek vungin kan boy a beu bo thin hi vai mim pi ha beu ang deuh hi nia a kha to khin tong ve le phok thina I soi dik thei fu mai le ngal nia mi te chuan salun hona ram lama thangan chua po ni thei ke ni chuan kan zon wang ni hau lovin milu kan hona thisen chua cha ka kan tui hal wang la mero chu ni lo chan hai le thawang ho ngai te thawang kan ho wangin mi thisen kan chua salu hona ko chu la do chamai chuan dai kil kar mei thai pitarin lom thu soya wala teu kan lom hle mai an der tel hau lo an ril ru dik taka lom thun soina tong kam hian min ti lom fe zo kani alo ti vea aral khai chuan nang hi mei che lo lom ber chu ni hi a pitar mai poi ngai sak khur zel ka ti reng maya mei chen ni hrim chu ni lo lom ve kani hi tin thang vunga thu soi chu lo la ko ya ani chuan an mel ngutin katlo leng lop don chengani ka thu soi chu lo la koi fa ran zel chu le an ti ngal chuan aral khai chuan I lu lian ani mai chu I mai te hliai hloi kha pa mei si sep tiat ngotolom le alo tia thang vunga na chan ma chuan ala soi bel le a palian ngoi chut om si I tong thei em mai le ngal I ban te kha vok te man ran rual zet ani lain eng he huini pui bok si lo I chon te ka en ta che pum pui nei sang o man ni kha ati le lai chuan thang vunga chuan aron man loka ne zet thian apom kang ta khoi nge nang te ra hi mi hi khak fek reng maya helai hinga thak don che ni tin lu ka hmora chuan din puya han tong le vai te ka von nei ka thla don ania an ti chuan aral khai chuan thang vung luban lian pa ati rualin thang vunga chuan a thak ta tak taka aral khai chu tre liam thla thuak mai ata tlang do ne moin ti mana ma se thang vunga chuan ake le ban pakhat ve manin valuk vun kai parang deuh hian ain khai phara
thang vùng min thả vậy chuan zana inin ka hal don ania min la chova ro a ti that thata thang vùng ala chuan enga ma ngai lo ti hriat takin tual zola mi pano pangin koi nok lam chu hoya hei in ural khai hi no pang zi ngai nok zoi rual lek chawania lo tel ve ruo ka karon the phei don ania tin ral khai chun then dora ma se tha ta lo chuan lu ka zola khai chole ta lu ka nga nu chuan ama chu fel takina thua ral khai ro churan ter ngal at mai thang vunga thu chi churan zuan ngala a ngonga takrekin a ko nga kher beta che theilo wa thang vunga re betum te lulnen ani la chuanenga malo ngai si lo chutianga adu to karal khayanan re ta ka chuan an sang vaka ral khai chuna thei top lo chuwa view ma se arek bet zo ta lo thang vunga chuan ral khai mit meni tinom lo e mai chukte no pangom hleang mai khatin bo chung tura ni ngai lo ala ti zuta ral khai thin rim chuan thato pinan re ka ma se man rueng ma keng lo kut long ringot chuan thang vunga chu chai boi phameu lo ani siam kengain ma chon chu ni se adana dang deuh mai thei ma se thapuyan thongial point ral khai teang pate san tha kolbak ve tak setlia tan chuan thang vunga man be chu atumatum chin chi ponilo chutia thang vunga thutung ut lai chu a chai po chai thu lei thei meu si lova a to pa zong thang vunga hnunga tang chuan a chuka a hun lo hian ti hian in tang khong le tung loya an ti ringota thang vunga la chuan a thu soi chu ngai thlawm poinom lo khi mi khualan lo kal le to ram chu kan tum ve tuma mi khua lo kal hi chu ka ngai na thlot lo ani an tia anila taka tum danga po aram chuan tum ruk ve ran laya mi khual melan mu to chuan an tum lo laman the ka ngai ji maya chu wang chuan chumi tlaya mi khual melron lang le ta po chu thang vunga chuan ngai na lo khop mai ral khai chuan olen lai te nia aran ngau zong ron kai pon ni mai theisin alo ti thunga thang vunga chuan nang ka zor lo che engma lo soisu kanom na chi nei nang renga eng mai hrebik lo alo ti le hluka ani pan hi zong atong ma sa piang mai a bob lokan in lak saka in niali an chotui berani tlat mai do khu ma chuan an che ji en ki chuan khual pang jin mai chun ni melo an man moya mai tin an kholal in panami khual tlangwal pani man mo zeta chho te chun thlir zuya chung tlangwal te chuan lalin kotan thlen nuin muang chang lo chuan lalin chungan lu ta boy thanga chuan kan ram chuale ngut po ka ring lo ti ve bawin olen bo ruak hlim om le thoveng dewa manan tum ve piangin mi khual melan mudeu zi maila taka ani nom lama te po kal ve khopang do khu ma chuan engpo ni se hetia boy thele midang te boy pui tu zo ka kan la tang thei hi chu alo momani keima ni zo ki boy pui ngain kan omang ti ma hlauna ka lain alan ta na tangin ngai dan kan lo siam ngot mai po eng e mani lo tura ngayang hei khuat lai to zanri barahun mai don tina ding ta hluaya midang po chu ding chu ve sapin an trin darata do khu ma pa po zanre hun ma deuh chuan lal ina tangina ron trina ina ron lu rual chuan tlailam trin hun to mi khual ron chuang kai le sia rin ai kan rei tak phian chu aron ti lunga anu pui chuan lal in hin tia chuan lam hin siam kurdup areng mai sia in lama min up kha thrim pa ber thazar hnuai om ve te po kan cha ka lal ina khian in thungir khup reng maya tuk thuanei khamain chuaka tlai thim don en lo hoa zana ni se chuale nge in tuma mut re hnuwa ti khan in lo ho lenga pasal nei kan ni ti poi kan in hремeu to lo ve alo ti hlaka do khara chuan ani ngop takea kan laute reng po hi upa te min ngai thin lu tuka min ko reng mai sia nupui kan nei ni ti te an hrelo mani abik takin upa ho zinga po ke niang te chu in lama nupui mel tha zaidam le phun ngai lo nun nem em mai kan nei ti hria sela khilaya kan thenom pa upa bu ka te
มีแต่ไอจันเมลบิกเลียอุปสรรคได้แต่เขาเนี่ยนะลลอินัยมาชนเริงงดไอชวนนุปุยแต่อันกันเอ็มง่ายถ้าตัวเราหุ่นมันเตกันเจ้าเวสินโมเลบิกตะกินลลอินาเฮียนนิทุมการดานะเจ้าจวงกายตัวริมนินใบเสยเสจูปอจูนินอมลำเดวันนี้ติจุยดัวมายาจุดเตียนตีตากะชวนชุงแต่จนเหล่านุยห้ามาจิงเตเตนูฟ้าบากะดาวคู่มาปอเหล่านุยเวรุรู้ไหมจุดที่อันไว้มายันนุยตากะชวนทั้งมวยปอตูมไรเทลานุยอินซูมนุยจะบอกสีเฮียนที่ยันที่ลินสอยละเองตินตินมาฟิยมถูจงเฮียนินละทุตักปอยินสอยปุยเทลาเวอันที่เลสรามาดาวคาราชวนงอยเตะกติตักตะกสินกันเล่าเนี่ยนะปอยนกัสอยงกติทีนะกันอุปุยทั้งมวยทั้งเมลชายนเล่าอินัยจวงกายจิงเดวันนี้มินตีกติยังมีนอุปุยงำเรามินตีปอยนปอยกติเราเฮกันอินชูงะนาฮิจวนกังงำเราตีฮิเจ็บจีปอนิเราเวอันตีเลจวนทั้งมวยปอจวนเนียลวักไงน่าเสตเราเลลำหอยจวนนุยปาดเริงดาวคาระหินุปุยงำเราตีสอยตูมานมไงละว่ามาเสนุปุยกังงำตีวางกุดหากจงเลเองมเลกาไม่เชื่อเราง่อยรอเราอินรอลสูตีเวริงดอังจีกจูนี่เราอันนุปุยทั้งมวยอันลุงนี่เราเดว่าอันบาร์เทียนหัวตาละเลมละว่าง่อยเริงนังไงท่าปัจเจนขัดอินตีนุปุยงำมีหัวท้ายบอยนี่เราวางนุปุยเตงำตุมาวินวักอังจีฮีนี่ละว่าหุ่นเล่มหุ่นไม่เช่นรอน้อมจินเล่มีปายทุดลูกนั่นเสียมนัตูรจินเทียรังเทียมาช่วงก็ป้าเบรินัเล่นตูรหมอพูดนัเล่นกงท้ายบอยนี่เราเจียเล่นุปุยงำเรานี่เราเจียอลันตีเล่มายาไม่เช่นทุดลูกนั่นเสียมาอันก็ว่าหมอพูดน้อมตูรังจียาละนุปุยจูริงเทียมินริงงำเล่เอมาตินพิทังมวยปอยน์หุ่นเล่มหุ่นจวนปัสสาวะเทียมาไอ้รอนนัตูเล่ปัสสาวะรอนนัตูรจินเฮียเทียรังเทียมตักเจตาอันนูปานข้อสจีเล่อันริลรุปุนมังฮีเทนก่อนนูเล่ปาเทียนปูเวกเซจงนูไปนเฮาเล่กุตินทากเตอินเทนเล่อินมากเตโปฮีเทงคานเวเล่อินรินอมานีขวรนไตตากะจวนชุงก็เทนขัดจันเรียบาร์ตูรินอันฟ้าเต็นกูโฮลางดาวคาระเตชุงกัวโปจันเรียนกีลาดาวคาระจวนตายาจานินจุลลินละมันจวนกายง่ายโดนนี่เมลบอยโปนักกินไอวสิลไม่โดนเนี่ยทั้งวงเล่รัลคายโปอันป้าเตเวนันเลาสิลไม่งาอันตีจวนดาวคู่มาจวนวันทลายมีขวรันจวงกายเตจุงจางขยมนี่เลาตีนโอเนี่ยนังนี่เทียนเฮาจงโอเลนหุ่นไปในเวมันเมวลาวนี่ไม่รอจูสลุหอนไทยฟ้าปานในไอจวนมีดังตานักเกเปนามีเด็กเตจันวหุ่มหัลไทยฟ้าปานในฮิกาดูโจกาอันตีซอมจัตาดาวคู่มาจวนเองมาสวยต่อเราโจจูบาร์มลาอะไรเราเตียจวนคำตาบอยทั้งเต็นละมาจวนว่าเพยินเลียนชิงเตอุนาวโปจนเราไอ้คำตัวจุดเดียดาวคู่มารอนจวงกายหมู่จวนชิงเตจวนโอ้ยเอ็งที่เสียงจานินจุยวรอนมาเวนุยจงเฮียนเราเตียเอ็งดังนี่ละเวลลินละมาจวนกายกันง่ายเลยโดนนี่เมล่ะอันตีจวนชิงเตจวนโอ้ยเละเป็กจวนโอเลนหุ่นลอยหินินจินโบเละวังบีกโดนตีนายนี่อันตีจวนจูทิลเทงเทนี่มาเสงมากระเชบิกจวงละว่าเราเตียเลียนชิงจูเมงหนวลงาไรไม่ดาวคู่มาเต้นจินช่วยจวนเทนก่อนคุยรวกตาเรียวเทียนเสียโอเลียนเปียงดาวทัวดาวคู่มาเต้นจินชินจูนิ่งเวเดวันนี้บอยทั้งละจุดเตลเวเราเทียสีละว่าตานจูนักขหาทักบกละตากาดาวคู่มาจวนบอยอิมันจวนลลินปันไม่ละจิงเตยปอยลลินจวงกายวัดตูรินมินจ่าตักขโมเลลลินกันกายมาเลอีเลงมาโดนตีนานิมายาตีนันนุยฮักบอยทั้งรอจวนเองมาสวยเรากำชัวรกินตับชักละมารอนปานาไว้เบลันลากกายจวนมันจูนิมายาบอยทั้งเตนจังงันชัวเจียตีจวนทั้งวงเลรัลคายโป
boy thanga te in chun ron pan ve me ka lut koi to lo chuan anin zui chho tlang ta an rin lo kang nge thila thleng le ta chuan ram chua wa har mai lo cha ve to aral khai lung chu ti oi meu lova hetiang shim chuan khokhat pasal tha ni chak na ka nei to lo a hlim om len nuam lai zong kan kalbo sana khoi mo kan chuak kual reng riot maya a tingal ngala thang vunga chuan a tu nge mo pasal tha lo ti reng che a tu main pasal than tingai lo che a lo tia aral khai chuan ila shen ange then kon pasal tha zabu ka fapa pasal tha ching kim aral khai ka ni hi tinan tu maka thang vunga chuan ani tak chu a khai ro pui lo ni chu a lo ti vele thunga do khu ma chuan a tu la ni chuan kol kil top thleng point midang thamuan tur chuan kan kal zel mai chu a lo ti ve thunga thang vunga le ral khai la an dan pa ngai tein anin hnial zui rap arapa lal chum hunan chuan kai hnu chuan in chunga lun han dila an lo chon du ta ka chuan an lut tlang ta ngur dai lo chuan thata ka lo chonin upa horon chuan kai kim hun le mi khwal te ron thlen hu lo ngak tura ti wangin patlang lama chuan an lo thu khoma rei lo te lalin chuang kai tur chun kim ta valu pa poron tel vein an mi khwal tlang wal pahni te po lal chuata chuan an thuran to ngur dai lo chuan hei kan kim khatin ka ria kan mi khwal tlang wal te khan kan khuin ron chuan kai chan khan soiula chumi hnuwa kan pasal tha le valu pa te po thilom danin ria thiam mai karing zan ina lal ina kanin ko khom chan po chu ne an ti chuan mi khwal tlang wal pakhat jok a phan chang mel de uzok chu ron dinga nia lalpa chutia kan mingin lamta ka chuan then kon khuwa kan ron chuan kai chan chu bul re ta tang kan soenge ke ni hi sur pui khuwa lal zatai mi le sa te kan nia nikum lama tang to khan kan khu hen buina kan tok tlat maya kan buina ching fel turin kan pasal thale tlang wal te po an thok rima a mai ro chu bei dongin an kir le mai thin chu tiang buina kan pasal tha ten ati ngai nan hriat lo le an chin fel thei lo thil chu ama wangin kho thenom pasal tha te po kan pun towa ma se an ni point ti ngai nan hre chung lo nikum fawang o len lai khan kan mi le sa panga ngot mai zan khathil thua chin hriat loin an bowa chung mi te chu mi pa ve kan nia ati tu hnu ma ni om tak po pasal tha le tlangwal te chuan an hmuwa ma se an soidanin mihring hnu ma ni love an ti thunga kan khomhar lam tlang dung cheng chia le kham sen vung tlang kan ti mai bul thut thlengin hnu ma chun chui theya chumi chin bak chueng ma su hnu mu turom lawina bo pil mak mai ni kan pasal tha tena ti ngai nan hrelowa eng hnu ma ma han bi zui turom bok si lo chung mi panga te chun khuang cher bo ta pol tlak o lena khan chi tiang bok chuan palin bo lea an vain mi pa aral kai chin tha an ni le ngal amasa khan mi pakhat chu taratia chal ngam to tur khobo pa nia midang zong chu tlangwal ve kan ni an hnuwa tlangwal thalai thiau an bo lea tin pol ku thla lova tan ma khan pathuman bo le towa ti chuan kumin chap char o len tan tir khan mi pa hlir pathuman bo le to boka heng mi bo voi li ngot kan nei tum hian an hnu ma chu sen von tlang bul thuta vek a to pa ma se chu ta tang chuan an thlok tai mati turin hnu ma mu zui tu reng om lo ka soi tong khan hnu malang po kha mi hring hnu ma anga ni lova chu ti nga ni wang chuan ti tama kan kho boina thlen tu chu aram huain ha tho niangai pon tama khodang pasal tha te kan pun point kan pasal tha te thlen chin bak chu tu manan thleng chuang lo chui chua chu soi lo sen von tlang bula nulang chin bak chu ti zui vak ngai nan hrelo ani a khuain kan mang anga mi puyan thabara kan la le upa te chenin an mang ang ema khodang pasal tha te lein min beidon san zel mai si chu wang chuan lu sei pasal tham hing thang then kon pasal tha ten min pui thei ma na tin in khuwa kanon chuang kai ni muang ban char chuan an tia midang an ngoi thap lai chuan an soizom lein kan la le upa ten mang ang to na samai sia
กันบ่อยนะมินจินเฟลสักตูนี่พดจวนกะลนัดลางฮิจูกะเปเทยลวังมาเสสัวปุยเขาชูงที่ลมต่อพดที่จูอันดูเพียงโลมันตานันละเทียงตีนกันเล่าจวนมิรอนตีระนี่ตีนชุนมุนจูเร็มเลยงูดได้แล้วชวนข้าทิลนี่พุ่งจูนี่มายแต่แง่กันฟาลุปาเลปัสสัลชาเตข้าอินไงดานเล่สัวปุยขลำเฮียนเทนก่อนปัสสัลชาเตจันปุยนารอนดีละมิรอนเจ้าจูนี่เบรมายอันตียมังคูมาชวนเนี่ยลลปาเทนก่อนคู่เห็นตีดานพุ่งกันเนี่ยกันคู่จันปุยนาดีละรอนตลานลูดแรงเบยดงอินกันหัวตีนไงเราข้ากันตีทิ้นดานข้าเกยจวนชุนจอมไม่ชากตีเฟลตักินรอนตีอุปโภปอันเราบุเวงฮัดงาตางูดได้แล้วชวนอันนี้ชวนวาลุปังไงดานข้ากันโจมตลางเด็กตีนายมนี่มาเสกันตีเตียงเกยนี้คู่เห็นรินเราตักทิลตอนทุดกันจีงจูวางินกันปัสสัลชชวนวอร์เทนรัวละควนชัวสันเดียกฮิจูการเมติโตลาวนี่วาลุปามังคูไม่ชวนคู่เราอวบเสลาตินให้ดาวคู่มาแต่เทียนเขาจีงปอตัวมาเบรฮิจูกัลเวลอุลากดูบอกปฐุมกัลอุลาปะขัดจูขจูงวบตัวเราอมรอเซตีนรวมมันนาเซียมางูดได้ละวันเฮตีงันตีฮิทิลตีอมตักปอนี่อามาเงยนสวยงินเทนก่อนขัวเฮียนอันเบยเซลละมาจังอินบัวนั่นแหละฮาร์สันนันโตเวฟมายาจูวางินเองมาทุตาปออันปัสสัลชาอาราวเรลเทจินเดวเตอันขัวจังกันชัวดวกไม่จูทิลฟูเหล่านี้นะเสียจูทิลอมตักอันนี้นะจินปอมันนี่งูได้แล้วบอกจวนใครเลยสัวปุยหลังวาลเตคะการทุลุกในเหล่าชัดเจียงจูโมการปัสสัลชาเตจวนรอนจุยเจ้าอันตุมันนี่จูนักตุกชัวในขมาสัวปุยปันตูรินินชัวดอนเนียอาติเฟลจุยทำไมเสียจุดเดียลลินทุลุกน่าเสียมเฟลตากาจวนดอกคู่มาเตหโปลลอินจังอินันชัวกาปอนั้นเห็นรัวชวนรัลคายชวนขัวเราอมบิงนี่เขาก็ดูเราเนี่ยเกยจูกกัลเวโดนาอาติเลงฮัลปังไม่ทั้งฟุงชวนลลินสอยไลคานการิลรัวกัลเราตูรินกัลเรารวดเฟลเวกโตเจียจินชัวให้เจ้าเราบอกว่านังฮีเราอมเราเตชวนอันตีจูรัลคายชวนตูนักจุกินเสียมฮัลโดนไงนี่เกยกัจเจตให้ม่วงรุ่ยไม่เสียยินรัวเลยไปมันเราเตปอกลาเวเราตียกัลเราตูรซีกันเตลจูตุ้มเราวันนี้ตีเจียงแรงไม่ทั้งฟุงชวนนังฮิจงจังเจียลบัวน่ะเทลินคายปอยลุกสีเราตุ่มดานเลยดานเห็ดริลรุงเห็ดไหลในเราที่โทษนั่นลำละมาเห็นเพกวลไม่จีเรานี่ฮีอันตีชวนรัลคายชวนสวยมาเลยสวรปุยขัวจนกับกัลเวดอนเท่าเราติดลัดทุ่งอันจีงปักขัดจูอมง่ายเสียกัลเราตูเล็กัลตูรเทียร์เฟลกงบัวนั่นเตนเอาจงอันในโดนอังคบไม่ตุนตัดจินเฟลเทจีปอนี่เราวางินจลบุกันกายนัวนุลริมตูรินันชัวกเลียสวรปุยขัวจวงกายตูเล่หุ่นชัวเราตูรจูตูจิงละมาอันละจิงเฟลโดนนี่ตูขัวเราวาระนิชัวมาเดจวนอันเทียนลีนกิมตะกินันเท่าทับต่อมายมานินลำปานินอันหัวปะจวนรัลคายจวนตุกชัวในขมามาเดวเล็กชัวตูมิลาตูมาตายละวังติจัดเริงสัวปุยขจวนกายดานตูรจุงจางลีจูสอยกัลโลบิงนี่จุดเหลาตะกันนี่อันเทียนหัวรำชัวเวนจากฟางพุนนังเริงสีข้าตูน่าอาจินเวลวังตีเหลาเบรนิเลตัวอินันเห็นท่าลายจวนดาวคู่มาป่าปอน่าจวนเหลาดิงไวเบลเหลาปักตัลินทั้งฟุงรัลคายข้านังโปบอยกันนี่น่าเห็นรอนลูดก้อยเทวตีน่าเราอาวาชุนมุนเตนันเริ่มตากาจวนดาวขาจวนข้านิจานละมากันเล่าทุสอยขันเช็ดลางสัวปุยขปนักกัลตูเล็กกัลเหลาตูรินออกมาง่ายเสียกัลเวกินดูโดนตีก็เสียตะฟางินรวมมันนักเล่าเสียมปุยเจ้านี่เฮ้ยกุมินฟ้าวังเตรอนเทงเซบ่อยเละตายเห็นนุปุยในละมันห้อยต่อไม่โดนเสียอินบวชใส่นั่นลำห้อยจงทิลกัลปุยเตปองง่ายบ่อยปออามาเจ้ามีปานีวังินนัดเจ้าเจวังไล่จวนเองมาตีนะหุ่นในโดนเราหุ่นละฟานเดวินหลังมาเซห
hun hian min dai lovin min nang ching zung to mai sia lalin khati anga thu le hla nei ta ka chuan boy hi a mun nga ka lo om mai se a train ka sia in le lo ba ka mamo tul dang te po lo sing sak ta na nga ya an ti chuan aral khai chuan pakhara nge thil hi ewan ruam man thiam thin tak he wang hi nia then kon sa huai tian chal te zinga do khara finger an lo ti thin na chan po an ti hluai peka boy thanga chuan room zet thian lo melin apang maya en do khara chuan nial hre sia ma se a thian te ruala sur pui kal ve chu cha ka ni ti chiang mai do khara chuan boy po ikal cha ve hlein karinga amai ro chu in siam re mangai sia kan chung kuen kan mamo boxi che wangin nang chui lo mai ngai ni an ti le chuan boy thanga chuan engma soilem lo ral khai lom lu tu ke ro chu bula thu thang vunga na ka chuan an kom zau zawa ani chuan lo mel arulin enga ti ai te fun chualang mai khati che sek le zin chu pe lo rak si tu na ve lem kal lo hlau beri ni le to lai ki ngang chawini ten nom zik zek lu tu mai an ti zui shepa do khara chu lo nui hok mai khai bu ka le sang dai om dun min ti hre chuang mangya ti khan va ti nu la vain siam ro suar pui khuwa hi hlang renga tluang takin kal chuan ni thum tal tap chu kong la kain thang karing chuam ha tum ro khai alo tia thang vunga te po chu an trin zui ta chutian chuan hu chuan do khu ma chuin siam molin apa do khara chuan taya kha ni zana sur pui tlang wal te kanan kom zui na khan enge mon soi bela an ko boina kha thilin vial chil thuk takomin ka sia in film kurdonia in mule bengain ria chin chau ni lo in mulo lama biru thilin thu pom thaya chung te chu hai chu tu ma tranin la ka ngayang ngai tu na film le om zenei in mana ngai don ani tinan zil zuya do khu ma chuna chang hau lova ma se apa mewin chu tiang tong kaman nei chuan sur pui wal te tong kama tangin an khuwa thil theng chu chin fel ol sam takani don hau lo ti chiang ani tu thuanei ma alin siam pe man veka wangin tu thuanei khama do khu ma te chu lungdo lama chuang kai turin an chuaka boy thanga te nan kalpel don lai chuan boy thanga chu in kol tuk na tur ban kur chawin lo bung buku kuta aral khai chuan boya kai ngai ti don hei ke ni chu sur pui lama jin kan tuma dam tagin lo mro kanin mule vat donia an ti peka boy thanga churon le hoi vutin na ban kur chona lei vung chu tham loka aral khai ron vom nan chu na manga ani la chu nui ur chunga lo zuang sonin dam tein lo omla mi lo ngai le tuk lo lo khuanu zara kanin mule mang kanin ton le ma zong mang tha phon mai an ti le chuan boy thanga chu hre om poinom du to lo tu mak to mai ni kot chualung don thlen main suar pui tlang wal te chuan aron phang man deuh thowa lung don thlen kim ta ka chuan kha iron chuang man de rem ni do khu ma chuan lo tia nia kan thlenin ten min man mo pui dewa karon chuang ma thei lawani hi tinan lo changa ani chon kong laka kan thang re deuh don sia kan kalmai don em ni nang ni kong chin ria ma ten shuai ula ti chun karon zui don cheunia tin sur pui tlang wal pani te chuan man shuai ta then kon khuwa chuan nung chon ta ni hetianga mel sian lo han betlang nela kom tlang nel turang chi hi chuan an thian ho zinga aral khai hi thalot laka chutia sur pui tlang wal pani nen an kholman pan ta po chu chum lo chat lo na tong le zat to mai sur pui wal te pani chu a chai boy tok em mai ni chutianga chamanin zui meu chuan sur pui tlang wal pani bol thuama le aral thanga tenen chuan an ti bor thei towa sur pui khotlang ni phung le an khuwa thil thleng mek chung changa an tlang wal ten an soi thei chin chun soi kim view mai thil thlen daning kim an ria chin chu soi ma se am hune en fia velo chuan ngai dan siam ngot theila ni lova ani khat na tan ni tlawan voen kal hnuwa thim don ruwe luite ka man ria ka changel buk chu zar ngai lo turan ngai ni
buk sak lampong ngai tu lo chuan men nuna ei rongan bol mola zanria ten pe fel chuan khuwa thim chiang towa zanria te barin rem chan danang chuan an muta atu zing var tien a chuan an tholea tuk thuan po bar to chuan lo chuan an kalnal nala an rila tram huna rem changa chol ha dam pain tuk thuan an ei leng chu tiang chuan ni thum vel zet aram hnuan thanga ani thum ni tlai lam ni tlang ma deuh chuan bual thua ma chuan kan ma tlang so sur pui tlang chu ni to mai aron tia chumi ni nge sur pui khuwa chuan kai tral tum ni se chu thun mon ar khuan vela an thleng man ma na ma se do khu ma chuan hei ngon hnuya engemaw chen kan kal towa nak tu ga muang marin khuwa chuan kai tu mila thang ati wangin chumi tlai lama chuan ni tlang mai nan chola hadam takin zanria turan buat saya atu zinga po man mol tu lovin tuk thuan po anriam huna chuan an bole te ya tuk thuan ei khama chuan suar puilam panin an chuak le ta nin van lai zola kai ma deuh chuan suar pui dai an thlenga lungdo han chol wangin bual thua ma chuan kan khodai om dan rei rui chu ngai ti thalo hle mai are rio maya kan thang han hian thil thleng dang om le nge ni an tia do khu ma chuan chuti ni chuan ko chung lama lut wat tengu tin ko chung lut tur chuan an thau ta sanga bual thua ma chuan kan thang han hian engemaw tak thil thleng chu omani chhun lona hei an re thiap maya no pangle mei chedai wang mu tur tak ngial ponom lo tinan hnai zela mi puilam chu kho chungan lo tom im thuap mai ni do khu maten khuan lu hnu chuan suar pui valupa bual thua ma chuan ma hruain lalin an pana lalin an chuan kai hnu chuan bual thua ma chuan lalpa ivalupa bual thua ma kania lalina karon kai don nan tilang langa lo lu ro khai tin in chunga chuan an lu ta lal zatai le aupa te chuan lalin chunga ron lu te chu chik takin an lo ena kha then kon pasal tha ten ron thleng ti naim ni tin bei se na sang tak ne nan lo zo ta o ni e lalpa hei kan khotlang mang an na le kan buai na te wangin min khonga ya hei le chen atang hian mi ron zui ni karon lom ho viu mai chu nia a lo tia lal chuan ani mo tlang aupa zufang te karon chopro le kan khual tha ten dang ro lu tukang tin suar pui tlang au chuan zubela ron phora dang ro non tu lek hian an ni ho chuan an lo lema chumin hu chuan e khai suar pui lal zufang nge atui hle mai do khu ma chuan an ti zawa zata e chuan ke ni zufang te zong a thlum po thlum ngut lowang kan valupa te lo ki le hun hi kan nga hlel rualin kan lo hu phur khop maya a chan po aron hlo ting nge an hlo tling lawang ti kan resi lo an thang hlanin kan ko tlang wal pathum le papani chin hriat lowen bo le towa chu wang chuan kan nga hlela ti zual ti la adik berome tuna chuan hei then kon pasal tha ten ron thleng ta boka in khoming hi chu lo ral hriat ve mai chu kan ni na poi walin le dan te kha kan lo soi tui ve na samai sin an ti deu dua do khu ma chuan lal fak na tong kam lam chu ngai ven lem lo in mi le sa bo ta te ching tin ngai ti a lo ti ya lal zata e chuan kan ko thenom mun zo ko tlang wal te nimin tlai lama kan khuan ron chuang ka ya an pasal tha zik vunga le van hol ten ron tel ve a chumi te ba ka kan tlang wal ten nu man bi zuya anon ho harin karing lo mun zo khuwa te hi kan khuwa tangani khat kal vel le ka hla son nia thisena in zom na nei lo mai la u le nawa kanin chara kanin tlo poa khuwa kanin hnai bok nen tual khatang deuin kanin tlo po ton renga heti anga har san na kan to po hian voi enga mazat chu akho tlang wal zong zong aron thok chuaka kan tlang wal te po miron zon pui to nge ngea tun tu ma po kan khun ron chuan kai zan taka thil thlenga ni nen a zan khan an chu le ngala in lama choi turon la in tlangwal pani aron tir ti lo chu an la zong zui ta ni mel an ti chuan do khu ma chu bu ngata khofel takan ni chu mole eng tin nge zan lama chuan in mi le sa te chun bo renga tin an zot le a zata e chuan
alan dana chuan in thiar turan chuak kha kongla kan lo lam bunani mel an bo min ta mi mai ni tin lo changa do khu ma chuan ani tak chuwa mun zo wal te len tlang wal te chu lo ho phot mai sela ti chuan chin riat bel tur te pom mai theya alo ti le a lal chuan nia thilom zia chiang zo kin riat thei mai thei nia eng poni se nang ni chin thenin lam tur pan phot mai ula a chol te po chol ha dam ro tlang au pa hei kan khual tha te hi an thenin tura zuk shoi ro khai an ti le a tlang au po thau ngal vutin do khu ma te thian thum po an chuak ta mual kin lalu paina pakhat te tenan thlen ran tira heti anga thlen ran hi engemaw chena a poimo dona hriat awangin do khu ma chuan in ran thlen an du thu chu tlang au hnena soya an du thu samang nge in an thian ho chuan mun ran thewan thleng ta ni an thlenin laman in sil fai zo chuan do khu ma chu lu ka chuang chuak lein khuwa chun thlir wanga chuti lai chuan dai lama tangin mi somni bor vel hi kho chunga ron lu ta an mel le hoi hera tang chuan mel man ni lo ti chiang khop mai chuti rualin an mel ngui de urai atangin an hlo chamani mela do khu ma chuan chung mi te chu mun zo pasal tha le sur pui khatlang wal ten ni ringa lal in an pan lai chu en wanga an liam hnu chuan a thian de thlenin lampanin naw rual zan ria chum hun lai vel ania sur pui ko thleng le a khom dan vel thira khuwa chuan turin an chuak ta veng lu lama chuan in zui chawin lei ka pui pakhata chuan an chuang kai ta ni tatang chuan sur pui khuwa le che vel tlang dung te ruam vel te chuan an thlir kuala do khu ma chuan so sen vung tlang an ti chu vani du mel ve tin an khopia mar chung lama mi tlang bok lian vak lo sang fal nal mai le rala tanga en mai po lungmun ni pui kholum u pawanga thang ro sen khuk angalang tolam chun ko ka ral khai te po chen lo thlir vein ani don so rala tanga en mai point sen vung tlang ming puom takania ral khai chun lo tia do khu ma chuan atlang pang vela son sathara nom du mel riu mai lo ti le dain ral khai chuan sathar bei se kal kan ni lo kho sathar boi puya kan hun kan kho ral ni vai chuan suar pui ho yan nung lama tangin min nui zat don te mai nia alo ti khara do khu ma chuan o sathar kan boi pui don ka ti lo kha sathar an tam du mele ka ti mai lom nui chung hian alo tia thang vunga chuan an ko boi na chung chang an walu paina soi manga khan thila khir mel riu maya lo ti vele bavin do khu ma chuan au ma kan chua tak tak ngai mai thei rin dan le ngai dan pi lama thil biru dang kan hai chua te po ka ringe a lo ti ya a bak chun soi zui ta lo ti danga pakain chim phei lama kho pakhat suar pui khuwa tangalang at chu mun zo khuwa an ti chu ni rin thu ten soya engemaw chen chu ti nganom hnu chuan an thlenin laman pan vele ta chumizan zanria bar kham chuan suar pui zolbu kan chuang kaya chuti lai chuan bual thuama po zolbu garon kai vea an khual tha te mel zolbu garon lanta ka chuan lo cheu au vatin an ni ho po tlang nel takin thun munan rema reipon la thun ma chuan mun zo mi le sa te po zolbu garon kaya valupa bual thuama chuan hei mun zo pasal tha te ponon kai lom zika lo thu ro khai alo ti vata khayo valupa thuwa mate chu iron ho to ni mo khuwa karon chuan kai tir khan engine chua thun lo soya yam lo chuan sur pui khuwa kom rual kan nei tameu love no pang ho zong in min u en deuh thu mai sia kan bulom te pon nu man ti meu to lo an ti hluai chuan bual thuwa ma chuan nia alo thei si lova kanan jin lo mai ni hei kabula thu te hi then kon pasal tha te chun nia then kon wal huai sen poiral tlan tu tia lu sei dung tluana ming thang te khan ni an ti chuan avung ji ka chuan ani tak mo in thang hlanin kha khotlanga thil thleng alo om le sia kan lo ngai vio moi cheu sin in lo thleng tam boka hadam huai in mi le sa te po an thlamuang huain karing alo ti ve le a
bual thua ma chuan ngoi te ke ni le lovin kouri tu le mem ni iron jin rem chan lai ne nen nang fuwa kan mi te po hian an lo thlamuan pui viau chain ka ringe enge voin lam chan chin te a mang bok khaim ni an tia a zona kal manga chuan mun zo pasal tha te hian tun trum chau lo po mi bo chung changa hian than lo tho to ni mel avung ji ka chuan ama kho mai in kho boina to dan hi hei tun trum ti lo hi in kholamin miron be se wangin voin ni karon chui ve ta nu ma om ang le an ra pial nu ma te na thelan tol kiang deuh te po mu tur chom ngei maya ma se eng nu ma nge nia eng thilin ngei mi le sa de boi nei ron thlen ti ria thiam har khop mai mi puilam la hian aram huain ha tho nin an ring deuh vek hlom to mai sia kei he tiang huai le tha ti vel hi chuti te chiam chuan ka ngai thu tak lo nain ma se ram huai mo mi ring ni lo thil dang e moin he tlangai om hi arema ti lo ngot chu ka ring lova in khomi pui te soyang hi chu kapom lem lo ma se nu chui tu han tran chuan thil dang lam deuh chu om tlat mai sia an ti wang chuan bual thua ma chuan amak ngot mai mi ring nu ma chu ni se lui kam le nem lai te khan niak te po lang om takania nu ma chum thu ma se mi ring nia ka lang tlat lo mai hi chu makani alo ti le a pasal tha vung ji ka chuan in ko bo ro ke tiang hi ni ta sia kan tum dan chuan chap char ku te po in kholama man tumril ru kan nia in bo ro ke tiang ani ta ka chuan chu tiang lam hoi theidin muna po kan ding talove nak tu lama hian ho mai kan tum dewa hei pasal tha huai sen lu sei tlang dung tluana ming chera te non thleng ta boka in boina pon chin felvat karinge an tia munzo pasal tha te chuan tong kama fel fa in sur puila lin tual khatang mai kan ni ati po kha adik vio mai sur pui tlang waron lu zong deuh tho chuan munzo pasal tha te chu aron be theitlat zel maya sur pui wal te hian hetianga an mi le sa an khuang cher bo mak mai thin hi an tur na ema mi bo te hi azon pon zong na sa seifa te ti thin dan angin ni sari chung chu thei top chuin an zonga ma se engma riat bel an nei ngai si lo no voi lingot mai chu tieng thilan to ta ka chuan kan mule tak chuang lawang ti na rilun pulo thei to lova voin laman mi zon te po an sul nu han chuin bei sei tureng ma an mulo le bok nen zolbu garon chuang kai ti le an thu soi ngai thlak point nikhat thil thua po an bei dong hle ti chianga an din huna chuan thil om lo lutuk po ni lo a chan chu an mi le sa mi som chuang an bo towa chung zinga chuan bei se na ti sang tur point an ruang emo an sul nu pakhan ma mu turom si lova chu chuan ati bei dong tak zet hlomani chutian ti lai kara do khu mate po ngoi reng chuan an thua sur pui walten thilom dan an soi an ngai thlang nu chuan ral khai chuan an mabak chu hu phur deuh ni turani do khum chuan lam siamil ho dai mangu kan hlo cham ting sianga aza thlak don ani o thilom dan dik tak hai chuak ting si loin kan omanga amwal pho thlak don te mai an ti sara do khuma chuan kan hlo cham don reng hleine ati tu dik tak kan rek chuang nal mayang alo ti sia ral khai chuan eng tin te vak nge kan ti bi kanga an ti lea ka hrebik nang alo ti le sia ral khai chun ner sakin ati dan tak poi sia lo top chua tian ho nal na lila kan ming che thui lo zo kang alo ti lea do khu ma chu lo nui sukin buanam ha kher ngot tura ni ngai lo kan buan ve shim ang chu an ne po kan ne mial mai theinia lo ti le thungin lo chamatum lo hle ti chu chianga ral khai point eng ma zo zui talo a thiam mang tok ngai tu anan man wang point malak dan tur chu hre thiam thlot lawani ole tun tum thena tan chuan kan du tok lenga mabak pola ko bera naktuk zana kan sun zom le donia